Kum 1867 khan engineer thiam tak mai John Roebling-a chuan New York leh Brooklyn inkarah inkalpawhna lei ropui tak dawh theih a ring a. Khawvel pumpuia lei dawh thiamte chuan Roebling-a chu thil theih loh a nih thu an hrilh a, a ngaihtuahna pumpuitu tu mah a hmu zo lo. A suangtuahna chu theihnghilh mai a that zawk thu bak tuma hnen atangin a dawng lo va, a chhan chu tih theihin a lang lo va, A tak taka ti turin a ngaihna a awm lo va, tun hma pawhin tu mahin an la ti ngai reng reng lo a ni. Mahse, Roybling-a chuan a ngaihtuahna atangin lei dawh a duh em emna rilru chu a paih bo thei lo va, chu chuan englai pawhin a rilru a luah khat sak tlat a, tin, thil tih theih a nih a ring nghet tlat bawk a ni. Mi tam tak hnenah a ngaihdan chu sawipuiin thurualpui tur a zawng a zawng a, a tawpah chuan a fapa Washington-a engineer puitling tak rawn ni chho mek rilru chu New York leh Brooklyn inkarah lei a dawh theih ngei ang tih chu a hmin thei ta a ni. An pafa chuan hna chu an thawh tan tak tak hmain harsatna lo thleng thei tur leh a lo hneh theih dan tur te chu ngun takin an ngaihtuah a, Phurna leh thathona nasa tak nen an hmaah chona nasa tak chu hmachhawn turin an pan ta a ni. Mi thenkhat hnathawktu an ruai a, tichuan an suangtuahna luahkhat tlat tu lei chu dawh turin hma an la ta a ni. Saint Louis an rawn pan chu Pathian duhdan nia an rin thu an sawi chuan David-a nen heta hna thawk tur hian i rilru siam nghet tlat la, rilru phir nei suh. I thutlukna siam tawh chu sawhsawn reng reng suh. Harsatna i tawh hi sut tlang tum la, hnung lama kir leh chu duh reng reng suh. Pathianin helai hmunah hian awm turin a rawn hruai che a ni tih hi ring nghet tlat la, i rinna chu engmah tih danglam tir suh tiin kan lo fuih thin a ni. Kan hmelma pa hnenah, Setan, ka rilru ah hian enge i rawn dah tih ka hria. Pathian chuan enge ti turin min duh tih pawh ka hria. He hmunah hian ka cheng dawn a, Pathianin ka tana ruat chu ka hmu dawn a ni. Harsa leh khirh tak pawh ni se, a pawi reng reng lo tih kan sawi chuan kan hmelma pa chuan harsatna leh hreawmna hmang chuan min thunun thei lo tih a lo hre thin. Hei hian rinna dinhmun sang zawkah min hlangkai a, chakna min pe a, hneh tu ropui rilru chu min neihtir thin a ni. Paula'n a sawi angin harsatna chu pehhel theih loh a ni a, Pathian i zui zel duh a, thanlen zel i duh chuan harsatna te chu i hmachhawn a ngai a ni. Kawng dik lo lama hruaitu ah che hmang suh. Chu ai chuan hmachhawn la do hneh zawk ang che. Chutiang chuan i ti thei a ni tih ka hria. I tih tur chanvo i tih chuan chu chuan awmze nei takin hna a thawk dawn a ni. Engpawh ni se i ti thei a ni tih ka hria a ni. Hnehtu ropui rilru chuan harsatna lo thleng te chu tlanchhiat san lovin a hmachhawn thin a. Harsatna kan nun kawnga lo thleng lakah chuan sahimna zawnga bik bona tur emaw, pehhelna tur kawng emaw reng reng a awm lo. Hetiang dinhmun atang hian hnung lamah kan lo tlanchhiat san a nih pawhin kan kir leh anga kan hmachhawn tur a ni. A nih loh pawhin a lo thlen leh hunah kan hmachhawn ngei ngei tur a ni. Kumkhua a tlanbo sanna tur kawng reng reng a awm si lo a. Mosia chungchang hi han ngaihtuah teh. Kum 40 lai mai Aigupta atanga kal chhuakin thlalerah hun a hmang a. Chu hmunah chuan Pathianin hruaitu ropui tak ni turin a din a ni. Thingbuk maia alh hluah hluah hmangin Pathian chu a hmaah a inlan a. Aw le, Aigupta ramah kir leh turin ka duh che a ni, a ti a. Pathian chuan Mosia chu sahimna zawnga a kalsan tawh leh a hnungchhawn tawh ramah chuan kir leh turin a tir let leh ta a ni. Bible-ah hian chanchin inang tak tak hmuh tur tam tak a awm a. Heng chanchin zawng zawngah hian harsatna hmachhawn ngam lova tlanchhiatsantute chuan thil engmah an dawng zui ngai lo tih pawh min hriattir a tum thin a ni. Harsatna dinhmun pakhat atanga i tlanchhiat chuan i tlanchhiat zawh ve leh a tlanchhiat lehna tur i zawng leh dawn tihna a ni. Pathian chuan thiamna te, finna te, chakna te i mamawh tih a hria a, chung i thil mamawh te chu harsatna atangin a hmuhtir dawn che a ni. Harsatna pakhat i paltlang chuan amah Pathian ngei chuan i chak leh zual theih nan harsatna dang hmachhawn turin a hruai leh ang che. Entir nan, I mi ngainat loh leh huat em em te thenawm maiah i cheng a, anni chu i ngainat loh em em avangin hmun dangah insawn daih i duh a, i insawn ta ngei mai. Mahse, chu mi hmunah pawh chuan i thenawm lehlam lehlam a mite chu a hmaa i duh loh leh huat em em mihring te ang tho kha an ni. Pathianin i thenawm te ni turin a ruat a ni tih chu pawm thiam a har viau ang. Engvangin nge chutiang chuan a ti ang? Heng mite bul hnaia i awm chhan chu thil eng emaw i hmachhawn ngai leh tul a awm vang a ni. Ka pa ang maia nunze buluk neite nen inhnim hnaiin hun khirh tak tak ka tawng fo thin. Ka pa chuan min khawih chhiat tawh avangin amah ang mihring, a tawngkam hman ang hmang thin leh a hawiher ang chiah a hawiher thin te chuan ka pa min hriat chhuah tir thin a. Mahse, chutiang mi, ka pa min hriat chhuah tirtute bulah chuan Pathian chu ka kiangah a awm reng a ni tih ka hriat chhuah phah thin a ni. Ka pa ka hriat chhuah phah theihna tur mihring hi englai pawhin ka tawng fo thin a, chutiang mi ka tawn chuan ka der thawng a, ka hlau a, ka nun ze hlui chuan min rawn ti buai leh thin. Chung mite biak tlangnel chu ka duh lo va, rei lo te pawh an chanchin han titi pui chu ka duh lo tak zet a ni. Pathian chu thu dik min hriattir turin tawngtaiin ka au a, mahse ka chak loh em emna dinhmunah hian Pathian chuan, Aw Lalpa Pathian, hemi atang hian min tih zalen i duh a ni tih ka hria tih sawi thei turin min duh a ni tih ka hria. Thangliana chak zual deuh deuh a, Kristian puitling ni turin min duh tih ka hria. Thil tha lo lak atangin Pathian chu min ti zalen turin kan ngen fo thin a, kan hrehawm tawrhna atang chuan chhuah theihna tur kan duh a, mahse kan nun kawng atana Pathianin a ruat zawh thei lova kan rilru min siamsak tlat tu hneh theihna dil chu kan mamawh zawk a lo ni fo thin. Pathian chuan mihringte hi a hman theih leh a rin theih ni turin harsatna hmangin min tat hriam a, harsatna kan tawh pawhin hnehtu ropui rilru chu kan pu tlat tur a ni. Davida chu lal a nih hmain Goliatha chu a hmachhawn a, chutiang chuan harsatna dinhmuna kan din pawhin sahimna leh pehhelna zawng lovin kan hmachhawn zawk tur a ni. Lalpa, hei hi ka hmachhawn tur harsatna a nih chuan hneh tu ropui rilru puin ka pal tlang ang. Eng pawh ka nunah he mi hmanga i thil tih duh chu ti turin ka ngen che a, mahse thil pakhat ka dil duh che a ni. Lalpa, he harsatna ka pal tlang theih nan Ka rilru leh thinlung te hi tikhauh tlat ang che, tiin kan dil tur a ni. Buaina leh harsatna lak atanga insaseng chu kan tum tur a ni lova, Pathian duh danin chung harsatna te chu hneh kan tum zawk tur a ni. Pathian chuan kan hmelma te lak atang chuan tlanchhe turin min hrilh lova, anni chu hmangaih a tawngtai sak turin min hrilh zawk a ni. Sual chu thatna in kan hneh thei a ni tih min hrilh a, harsatna eng pawh i tawk thei a ni. Thil dik i hriat chu ti la, hneh ngei ngei ang che. He ka thusawi i ngaihthlak lai hian i rilru ah tum lian tak neiin ngaithla la ka duh a ni. Harsatna i hmachhawn leh hunah chuan i nunphung te, i phurna te, i ke te, i rilru te Pathian duh dana awm thei turin thunun tlat ang che. I tisana chuan chu chu a ngaih theih dawn loh avangin a harsa viau ang. Mahse, Lalpa, hei hi nangma tan ka ti anga, ka tan emaw, ka hlawkna turin emaw ka ti hauh lo ang. Thuawihna nen i tan tih ka duh a ni, ti ang che. Isua chu a beidawng ngai reng reng lova, kan tan thil zawng zawng chu a ti zo vek a, keini pawhin a tan thil kan ti ve tur a ni. Ka la hre reng mai, Pathianni vawikhat chu kan pastor chuan inkhawm lai chuan kan bula thute hnenah hello ti a kuah a, kan hmangaih a ni tih hrilh theuh turin min ti hlawm a. Ka bula thu chu ka han en a, chu nu chu ka rilru a ka lo huat ruk em em thin a ni a. Mahse, Pathian Thlarau Thianghlim chuan amah chu va kuahin ka hmangaih che a ni tih hrilh turin ka thinlungah chuan min hrilh mawlh mawlh a. Chu chu ka tan chuan thil harsa tak, mahni inkalsanna ropui tak a ni. A chhan chu, chu nu chuan ngaihdam min dil tura ka duh tlat vang a ni. Mahse, chu nu chu ka huat thu a sawi a ni tih pawh ka hre miah lo va. A bulah va kal hnaiin, Ka hmangaih che, kan ti ta chu, ka neih zawng zawng hi laksak ka ni ta hialin ka hria. Hreh hle mah ila, Pathian thu ka awih avang chauhin ka ti a ni. Thla tam tak hnuah chuan chu nu hnenah chuan Pathian chuan ka thil neih te pe turin min hrilh leh a. Mahse kei chuan, Lalpa tunah chuan ka bungrua te hi midang pek pawh ka tum tawh rih hleinem, la kawl that rih ka duh a ni. Mahse mite hnena pe turin min ti a nih chuan ka mi duhte hnenah min pek tir la tichuan ka hlim em em dawn a ni, ka ti a. Pathian erawh chuan, Joyce, he thil hi nangmah tina em em tu hnenah ngei i pek theih chuan i hmelma thil tih theihna chu i ti chhe thei dawn a ni. Nangmah ti chhe tura a ruahmanna te chu i ti chhe zawk dawn a ni, a ti a. Harsatna a lo thlenin hneh turin ke kan pen lo thin a, a chhan chu thu awihna chu a tha a ni tih kan rilru a kan hriat leh a ngaihtuah a kan ngaihtuah ringawt chu kan duh tawk thin vang a ni. Pathian kan hmangaih avangin thil tha chu ngaihtuahna leh rilru ringawt a pai lovin a tiin kan ti tak tak tur a ni. Pathian chuan min hmangaih a ni tih kan hria a, chu mi avang chuan a thu kan zawm anga, A kawng buatsaih te chu kan tan kawng tha ber a ni tih kan hre reng tur a ni. Tunah emaw, nakinah emaw eng harsatna pawh i tawn chuan tlanchhiatsan lovin hmachhawn-a bei turin ka duh che a ni. Harsatna reng reng chu i thatna tur leh i lo chak zual deuh deuhna turin Pathianin a hmang dawn a ni tih hre reng ang che. Hneh tu rilru puiin bei la, do la, sual la, tichuan i la neih ngai loh hmasawnna te, finna te leh theihna te chu i lo nei dawn a ni. Buaina te, manganna te, hrehawmna te, tawrhna te hi anmahni mai chuan thil tha chu a ni hauh lo. Heng zawng zawng te hi kan hmelma hnen atanga rawn kal a ni a, mahse, Setana'n min tina tura a rawn thlen tir laiin Pathian chuan kan thatna tur zawngin a lo siam thung thin. Harsatna dinhmun chu a tha lo a ni mai thei, mahse, Pathian chu a tha a, amah chu kan rin a, kan hmangaih tlat chuan harsatna atang chuan thil tha min siamsak dawn a ni. Pathianin kan thatna turin engkim min tihsak dawn a ni tih kan rin tlatna hian harsatna karah pawh beih fan fan theihna turin chakna leh huaisenna min pe thin. Beiseina kan nei reng tur a ni. Kan rin tlat chuan kan nun kawngah hian Pathian thatzia chu kan hmu dawn a ni. I nun kawngah harsatna i paltlang chuan duhthusam a thlensak dawn che a ni tih ka ring tlat a ni. Winston Churchill-a chuan, Harsatna hnehtu chuan vanneihna a chang thin a ti a, a dik ka ti hle a ni. Harsatna i tawhte avangin i chhunzawm ngam lo va, i zam a, i rilru a hnual a nih chuan i hneh thei ngai lo vang. Mahse, hma lam panin harsatna te chu bei la, a hau tak leh a khirh ber lai pawha i beidawn duh lo va, Hneh tu rilru nena hma lam i pan zel chuan i thiamna te, tumruhna te chu a lo pun belh zel ang a, i tan Pathianin a lo ruatsak che chu i nei thei ang. Hmeichhe pakhat, Madam CJ Walker-i tia kan hriat lar em em, Africa atanga America a rawn pem lut mihang hmeichhe zinga mi hausa tawn tawh, millionaire ni hmasa ber a ni. Kum 1967 khan huan pil ril takah Sarah Breedlove tih hmingpuiin a rawn piang a, a nu leh pa Mingo Salman te chuan kum sarih a tinin an thihsan a, fahrah enkawlna inah a sei lian a ni. A unaunu nen la chinna hmunah chuan nisensa hnuaiah la par lawrin thi lo a ruangin hna an thawk a, an dam ve hram hram chauh a ni. Kum 14 a niin pasal a nei a, kum ruk hnuah a pasal chuan a thihsan leh a, a fanu nen chuan harsa takin an khawsa zui ta a. An dinhmun khirh em em avangin Missouri-a Saint Louis lam chu a fanu nen chuan an pan ta ringawt a ni. Chu hmunah chuan a unau mipa pali ten lumetin ei an zawng a, ani pawhin chu hmunah chuan puan suk hna a thawk thin a ni. Kum 1990 chho velah chuan Sarah-i luvun chu mak danglam takin a rawn awm a, a sam chu a ti tla kawlh ta deuh vek mai a. A sam a lo than leh theih nan chuan theihtawp an chhuah a, mahse engmah chuan awmzia a nei thei lo. Company pakhatin sam enkawlna bungrua an siam chhuah zuarin Sarah-i chu Colorado-a Denver lamah chuan a insuan lut leh a, chutah chuan Charles Joseph Walker-a nen an intawng a, an innei a. Chuta tang chuan Madam CJ Walker tih hming a lo pu ta a ni. Sam tlawkawlin hun rei tak a awm hnuah a tawpah chuan Sarah-i chuan buaina chinfel dan chu a hre ta a. Chu chu tih dan tlanglawn lo tak miin an la hriat ngai loh a ni. Kum upa tawh tak mi pakhatin bawlhlo eng emaw chawhpawlha a sam tih ṭo leh dan a hrilh chu a ngaihtuah neuh neuh a. A tukah chuan Bawlhlo chu a pawlh sawp a, a sam tih ṭo leh chu a han tum a, chutianga a han tih chuan a sam chu a lo ṭo leh ta tak tak a. Madam CJ Walker-i chuan a thil siam chhuah chu bazar-ah zawrh chi a ni tih a hre nghal thuai a. Amah in sumdawnna a hawng a, a thil siam chhuah chu Madam Walker Wonderful Hair Grower tiin hming a vuah a, mipui lei theih turin a zuar chhuak ta a ni. Theihtawp tak meuh chhuahin a sumdawnna chu vawrh lar tumin United State dung leh vang chu a fang a. In tinah a luh remchanna apiangah chuan a thil siam chhuah chu hmang ve turin a hrilh zel a, ngaithlatu a hmuhna apiangah a remchan dan angin a sawi thin. A taihmakna leh tumruhna avang chuan a sumdawnna chu a rawn thang lian zel a, bazara a zawrh chhuah leh hralh te pawh chu nasa takin a rawn pung chho ta a ni. Kum 1908 ah chuan Madam Walker-i chu Pittsburgh-ah te, Pennsylvania-ah te chuan A sumdawnna in hma a sawn zel theihna turin Walker Hair Culturist tih school chu a din ta a ni. Mi tam tak a chher chhuak a, kum hnih a lo liam leh chuan a chenna in tur a sa a. A sam tih ṭo lehna damdawi siamna hmun leh hralh chhuahna hmun pui tur factory pawh Indianapolis-ah a din bawk a ni. Indianapolis-ah hian kum khat a awm hma chuan Madam Walker-i chuan tual chhung YMCA Africa mi America a rawn pem lut te tan building sak nan dollar 10,000 a pe a ni. Ni sensa hnuaia la par lawra dam ngur ngur thin kha. Hlawhtlinna ropui tak a lo nei ta. Chutiang dinhmun dintir theitu chu a thawhrimna leh a beidawn duh lohna chu a ni. Kum 1916 ah Madam Worker-i chuan Indianapolis chu chhuahsanin a thil siam chhuah leh a zawrh chhuahna zawng zawng enkawl turin hmeichhe pakhat a lo chher hriam tawh chu a ruat a, New York lam a pan leh ta a ni. Madam Walker-i chuan a sam tlak kawlh avanga harsatna a tawh chu hmachhawnin a beidawng duh ngai lova, la chinna hmun atanga beauty industry a pen lut hmasa ber a ni. Chu chang a ni lo. United State-ah Africa ram atanga America a pem lut hmeichhe zingah millionaire hmasa ber a ni bawk a ni. Harsatna hmachhawni neiin Madam Walker-i chanchin hi i rilru tihharh nan i hmang thin dawn nia. Finna, thawhrimna leh tumruhna nen i duhthusam hmun i thlen hma chuan hma lam pan zel ang che. Roybling-a te pafa pawh chuan lei dawh tur chuan tha takin bul an tan a, mahse thla rei lo te chauh an la thawk tihah chuan an hnathawhna hmunah chetsualna a lo thleng a, John Roybling-a chuan a thih phah ta a ni. Kum thum hnuah chuan Washington-a pawh chu na takin a inhliam a, chuvang chuan kal thei lo, che thei lo leh tawng pawh tawng tha thei lovin a awm phah ta bawk a ni. Roiblinga chauh chu lei dawh dan tur hretu a nih avangin mi zawng zawng chuan a suangtuahna te chu a awihawm loh zia hlirin an sawi zui thin a ni. Mahse, Washington-a chu piangsual hlawm hlauh ni tawh mahse, a rilru chu beidawngin a hnual ve reng reng lo va, lei dawh a chakna chu a rilru ah a thi thei lo va, engmah ti thei lo a ni na chungin a rilru erawh a hma ang thovin a hriam ngaiin a la hriam reng a ni. A thian thenkhat te chu an rilru chawh thawh sakin a tum ruhna leh beidawn duh lohna chu nei ve se a duh em em a. Mahse, a thiante chuan chutiang thil harsa leh kherh lutuk hmachhawn zui zel chu an ngam lo va, an lei dawh lai pawh chu bansan mai an duh a ni. Damdawi ina a mutna khum atang chuan tukverh lam chu a hawi a, tukverh atanga thlifim rawn thaw heuh heuh chuan an pawnzar te chu a rawn chhem phe hlep hlep a, Van dum pawl thiang tak mai leh pawn lama thing te pawh chu a hmu thei e. Chung zawng zawng te chuan beidawng mai lo turin a rawn hrilh niin a hria a. Chutah rang takin ngaihtuahna thar a nei a, a kut zung tang a tih chet theih hram hram chu a tangkai thei ang berin hman a tum ta a ni. A kut zung tang pakhat ti che in a nupui nen chuan muangchangin inbiak pawh nan an hmang thei ta a ni. A nupui ban chu a han khawih a, a kut zung tang chuan engineer te chu lo kal leh tura ko turin a hrilh a. A nupui ban chu a kut zung tang hmawr chuan a tauh keuh keuh a, chumi hmang chuan engineer te chu enge an tih tur tih hrilh chhawng leh turin a nupui chu a ti ta a. Thil at thlak tak chu a ni. Mahse an lei dawh lai chu an chhunzawm leh theih phah ta a ni. Lei dawh zawh a nih hma kum 11 chhung chu Washington-a chuan a kut zung tang hmawrin a nupui ban chu tauh keuh keuhin an hnathawh dan tur chu a hrilh zel a. Mi pakhat harsatna in a hneh theih loh Washington-a chuan a tawpah hnehna changin vawiinah chuan Brooklyn Bridge chu ropui takin hmuh theihin a indawh chhuak ta a ni. He hlawhtlinna hi khawvel mipui zah ve tih theih hial deuh thawhin mi a nia an hriat lakah Engineer te leh hnathawktuten an rinna an nghah ngam vang a ni. Chu bakah, Washington-a nupuiin hmangaih taka a pasal tana a inpumpekna leh kum 11 chhung engineer ten enge an tih tur a pasalin a hrilh, hrilh chhawng tura a dawh theihna leh thawhrimna avangin he lei hi dawh zawh theih a lo ni ta bawk a ni. Washington Roebling-a hian hnehtu rilru kan tih chu a nei a ni. Nang pawh hnehtu rilru chu nei turin ka duh che a ni. Tuna i dinhmun aia ropui leh danglam zawk kha i ni tih inhre turin ka fuih duh che a ni. Harsatna na men lo pawh lo thleng se, i hneh thei a ni tih inhre turin ka duh che a ni. Harsatna na men lo, huaisen taka hmachhawn thei turin mahni inrintawkna te, finna te leh Pathian rinna te i nei a ni tih hi inhre turin ka duh che a ni. Isua ngeiin, Khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Chuvangin harsatna kan tawh turah hian duh thlang thei lo mah ila, Isua avang chuan harsatna eng pawh hnehtu kan ni thei a ni. Tirhkoh Paula chuan hei hi a awmzia hrethiamin, Rom Bungriat chang 35 leh chang 37 ah chuan, Krista hmangaihna ata chu tuin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, Tih duhdahna in emaw, ṭam in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min ṭhen ang em ni? Nangmah avangin nilengin thahin kan awm ṭhin. Beram talh tur te anga ngaih kan ni tih ziak ang khan. Ṭhen suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni, a ti a ni. Enge ropui taka ngamtu tih awmzia hi ni ang le? Harsatna nasa tak i hmachhawn hma leh indona hmuna ke i pen luh hmain i beidawn duh ngai reng reng loh chuan a tawpah hnehtu i ni dawn a ni tih hriatna hi a nih ka ring. Rawmbungriat chang 31 pawh hi en teh. Chung thu ah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama a tan chuan engin nge min do thei ang tih kan hmu bawk a. Pathian nen in nih tlat chuan hnehtu ropui nih loh chu thil dang i tan a awm reng reng lo tih ka tiam duh che a ni. Pathian chu i kiangah a awm reng a, ani chuan hnehtu ropui rilru chu a pe thei che a ni. I chhungrilah Pathian nen inkungkaihna thuk tak in nei tih i hriat loh chuan ani chu englai pawhin i tan a inpeih reng a ni tih pawh i hre thei lovang. I sualna ngaidamtu atan chauh ni lo, i nun kawng zawng zawngah amahah rinna i nghah a, a tanpui che i mamawh a ni. I thinlungah Isua Krista chu i neih chuan hnehtu ropui rilru pawh i nei ngei ang. Hnehtu ropui rilru i neih chuan i nun kawngah eng pawh lo thleng se a pawi reng reng lo. Krista-ah i awm tih i inhriat a, Pathian chu i kiangah a awm a ni tih i rin tlat chuan i hmachhawn harsatna lakah zamna leh rilru manganna i nei lo vang. I harsatna chu leiba tam tak rulh tur a ni emaw, i lehkha zirlai zir zawh emaw, dam lohna emaw, tih thaihna emaw, inkungkaihna tha lo emaw, sumdawnna bul i tan dawn emaw, rawngbawlna hna i thawk dawn emaw, I in i tifai dawn emaw pawh ni se, Pathian i kiangah a awm tlat chuan i ti thei ang. Hnehtu ropui rilru chu Pathian avangin i put tlat a ngai a ni. A hmasa lama kan sawi tawh Bible changah khan, tin, thununna reng reng hi tuar lai chuan lawmawmin a lang lo va, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chumi a sawi zawi a awmte tan chuan rah thlamuanawm tak felna chu a chhuahsak thin tih kha i hre reng dawn nia. Harsatna i hmachhawn chuan Ka tlin tawh thlawt lo a ni, ti ngai reng reng lo la. Chu ai chuan, hneh tu ropui rilru chu pu la, Pathian chu min tanpuitu a ni a, ka kiangah a awm reng a, min tichaktu Krista avang chuan engkim ka ti thei a ni, tih sawi zawk thin ang che. Kristian tam tak chuan an hmelma in a zar buaina leh a beihna chu Pathian an rinna chuan an hnawt bo hlen dawn emaw an ti a, mahse, buaina an nei zui leh si chuan mak tihna nasa tak an nei thin. He rindan hi a dik lova, Harsatna chu kan tawk ngei ngei dawn a ni. Eng emaw chang chuan harsatna kan tawhte hi kan hmelma pa siam a ni thin a, vanduaina inchhunzawm zut kan tih te, dinhmun khirh tak kan tih te leh ni tha lo tak kan tih te hi ramhuaiin a rawn thlen a ni fo thin. Hetiang harsatna kan hmachhawn hian engtin nge kan tih ang? A hmasa berah chuan Setana chunga thuneitu kan ni tih kan inhre tur a ni. Bible chuan Rilru nghet tak puin kan do let tur a ni tih min hrilh a, Jakob-a bungli chang sarihah chuan, Chutichuan, Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu Diabola do dal rawh u, tichuan a tlan bo san ang che u tih kan hmu a ni. Pathian kuta kan inhlan a nih loh chuan Setana do dal turin thil tih theihna engmah kan nei lo a ni tih kan hre tur a ni. Pathian thu kan zawm anga a kutah kan innghat anga, Chu chuan Setana chunga thuneihna leh dohneh theihna chu min pe dawn a ni. Ramhuai kan doletna chu kan manganna leh harsatna kan hnen atanga kalbo tura kan beihna chauh a ni lova, nghet taka kan awm theih rengna tur leh eng hunah pawh Pathian duhdana kan nun theihna tura kan tum ruhna a ni. Nangmahni a awm chu khawvela awm ai chuan a ropui zawk a ni tih Pathian thuah kan hmu a. Pathian thil tih theihna in nangmahah hna a thawhna chu I tawrhchelna atan mai a ni lova, indona nasa tak karah pawh Pathian tan hna i thawh chhunzawm zel thei tihna a ni. Jakob-a bungli chang sarihah hian kan hmelma chu dova ding nghet tlat turin min hrilh hi hre reng la. Kristian kan nih chhinchhiah nan Kraws lem cheimawi kan inbel avang ringawt te hian hmelma pa chuan min kalsan mai dawn lova, Chawlhnia kan inkhawm thin avang leh i lehkha chhiar pindana Kristian lehkhabu tha tak tak i chhiar avang khan ramhuai chu a kal bo dawn reng reng lo. Kan thutlukna siamah nghet taka dingin tumruhna leh beidawn duh lohna nen Setana chu kan hneh thei a ni. Kan thil tih engkim mai hian a bul leh a tawp a nei vek a. I beisei ang ngeiin tha takin bul i tan a, hlawhtling takin i thawk zo a. Chutah kan hlawhtlinna kan han lawm hi chu kan hlim em em a, lungawina in kan khat thin. Thil eng pawh bul kan tanna leh a tawpna inkarah hian a laihawl dinhmun a awm thin. A laihawl kan tih hi harsatna kan hmachhawn nasat lai ber a ni thin. Kawng a bum boh zual a, min daltu a khirh sawt a, kawng kual zawk kan zawh a ngai a, fiahna tam tak kan paltlang a ngai thin. An phurna rilru ang anga kal thin te hian an bul tan tawh thil an zo fel hlei thei lo fo thin. An thil tih chu a phur awm zui viau a a lan lo a, An hma lam chu khirh viau a an hmuh chuan an tawp san mai thin. Pathian chuan bul kan tan tawh chu a tawp thlenpui ngei ngei turin min duh a, a puihna ngai dinhmuna kan din pawhin min pui dawn bawk a ni. Tunah hian a laihawl kan tih dinhmunah hian i ding pawh a ni thei a, leiba tlak turin dinhmun khirh takah i ding mek a ni thei. Tichuan i leiba i pe tlak a, thil eng emaw i ngaihtuah a, ka ti tha hle mai. Vawiin chu bazar-ah thil man an tih tlawmna hmunah khan kan han kal teh ang, tiin. Ti tha intih mai chu a tawk lo. Chu chu a tirah chuan i thil tum lian ber pawh a ni lova, lei batna bawiah tang tawh lo turin pawisa hman thiam i tum ber a nih kha. Thawven thutna leh phur thutna lakah chuan rei lo te inthunun zui leh hram tum rawh. I leiba zawng zawng i pek tlak vek chuan a hlim chu i hlim ngei ang. Mahse, rilru thawveng takin hun i hmang duh a nih pawhin pawisa khawh ral tul kher lo thil ngaihtuah zawk rawh. Eng dinhmunah pawh buaina laihawlah i awm a nih pawhin a tawp thleng chu hmuh fiah theih tum tlat ang che. Kan bul tanna leh a tawp inkar, dinhmun laihawl leh zamawm taka kan din pawhin kan huaisenna leh kan tumruhna chu kan siam lian sauh sauh tur a ni. Kan hmelma pa chuan kan nunah Pathianin a tha ber min ruatsakna hmun chu thleng lovin awm hmun khuar mai turin min duh a. Kan hmelma pa chuan hma kan sawn thui zel ang tih chu a hlau em em a, bansan turin min nawr min nawr thin. Pathian chuan a tha ber nei turin min duh thung a, kan intlansiakna chu a tawp thleng tlan turin min duh a, hlawhtlinna nasa tak hmu turin min duh a ni. A tawp thleng thei turin a man i pek ngai zung zung chu pe thei turin inbuatsaih rawh. Washington Roebling-a chu a tawp thlengtu a ni a, Chutiang bawkin Paula pawh a tawp thleng a bei thin a ni. Thuhriltute bung 20 chang 24 ah chuan Paula chu eng harsatna mahin a dal zo lo va, thil tha lo pawhin a ti buai thei hek lo tih kan hmu a ni. Helai Bible chang hian Paula chu a thil tih hlimna nena tih zawh duh a ni tih min hriattir a. A harsatna paltlangte hi a khirh lo tihna a ni lo va, A hma lam panna chu engmahin a ti tawp thei lo tih min hrilh zawk a ni. Pathianin ti tura min tih chu kan hlimna tur a ni tih kan hriat chuan kan zavai hian kan ti duhin ka ring a. Chuvangin Pathian chuan intlansiakna ah tlan tura a koh che chuan a tawpah hlimna ropui tak chu a lo thleng ngei ngei dawn a ni tih hria la, i zinkawng chu hlim takin zawh la, lawmman chu thlir tlat zel ang che. Isua pawhin a lawmman tur chu thlirin kraws chu a tuar chhuak a ni. Paula chuan rawngbawlna ropui tak tak neiin a nunah thil tam tak a tawp a thlenpui a. He khawvela a zinkawng a zawh tawp dawn pawhin intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni, tih a ziak a ni. Helai changah hian thil tam tak ka pal tlang a, mahse ka rinna ngaiah khan ka la awm reng a ni. Ka hmelma pa chuan rinna atang chuan min lak bo a tum a, mahse a hlawhtling reng reng lovang, tih a sawina a ni. Ka rinna ngaiah ka la awm reng tih tawngkam tawite hi testimony ropui ber pakhat kan sawi theihna niin ka ring. He thu kan sawi hian ka tawpsan reng reng lova, ka la beidawng reng reng lo, ka rinna ngaiah ka la awm reng a ni kan tihna a ni. I tum hmun thleng turin a lai hawlah i la awm nia i inhriat chuan vawiina kan sawi tak Thil ropui tak tak titute chanchin hian beiseina thar siam sak mawlh che rawh se. A chhan chu heng mite hian thlah lovin an bei fat fat a, a tawp chu an thlen vang a ni. Thesalonika thawnkhat bung thum chang thum atanga changa ah chuan Paula chuan heti hian a ziak a, Heng hreawm tuarna te avang hian tumah an nghin lohna turin hengte hi tuar turin ruat kan ni tih nangmahni ngeiin in hre si a, in hnena ka awm lai khan hreawm tuar tur kan ni tih kan hrilh lawk ngei che u kha. Chutiang ngei chuan a thleng tawh a, chu chu inhriat kha. Chu mi avang chuan ka tuar zawh tak loh hnuin thlemtu chuan a thlem tlu hlauh ang cheu a, ka thawhrimna chu a thlawn dah ange tiin inrinzia ka lo hriat theihna turin mi ka rawn tir a ni. Helai thuah hian Paula chuan ka ngaihthat lohna lai chu hrehawmna te, manganna te leh tawrhna te in lo tawk anga in tawpsanin in beidawng mai ang tih ka hlau a ni, a tihna a ni. Thesalonika khuaa ringtute chu i kawngah harsatna a lo awm a nih pawhin inhneh tir reng reng suh, i nihna atangin chung harsatna te chuan khawih danglam che suh se, Chuvang chuan i rilru mang ang suh sela, hei pawh hi ka pal tlang leh ang tih sawi zawk la. Hei hi mihring nun kawng a ni tih hriain chung harsatna hnuaiah chuan tlu reng reng suh tiin a fuih tak meuh a ni. David-a nen harsatna kan tawh hi chuan aniin a sawi hmasak ber thin chu ka inthuhnuai tir reng reng lovang tih hi a ni. Kan buaina leh kan harsatna te hi kan inthunun tir loh chuan min awp bet thei lo tih hi a sawi thin. Buaina leh harsatna thlipui karah pawh nghet taka din dan kan zir tur a ni. Nakinah kan thlenna hmun tur dik tak hmun him chu kan la thleng ngei ngei ang. Pathian tan thil eng emaw ti turin ke kan pen chhuak thin a, chutih rual chuan kan hmelma pa chuan min rawn do nghal thin tih hi thu dik tak a pehhelna kawng awm bawk si lo a ni. Paula chuan chutiang chu a lo dai hre tawh a, Korinth thawnkhat bung 60 changkuaah chuan, Kawngka zau tak leh sawt tak ka tan a inhawng si a. Dotute tam tak an awm bawk tih a ziak kan hmu a ni. Kum tam tak chhung chu Joyce Meyer-i ministry-ah hian rawngbawlna hnathawk ve turin mi tam tak an rawn kal thin. Harsatna tam tak hmachhawn a Saint Louis-a cheng tur hian an rawn kal thin. An fate school kalna tur an rawn indap chawp a, mikhual chan an rawn chan avangin an buai thei em em thin. Heng mi tam tak rawn kal te hian an rawn awm tan tirh chuan harsatna tam tak an tawk thin. Hmelma pa chuan harsatna tam tak an tawh te chu rilru hah nan hmanga beidawng leh mai turin a ti thin tih hi ka lo thlir reng thin. Aw le, duhthlanna dik ka siam a ni ngei ngei ang. Hei hi Pathian remruat niin ka hre si a. Mahse, ka ti dik lo a maw ni le? Khawsak awlsam deuhna zawkah ka chhungkua hi ka kirpui leh mai dawn emaw ni tiin an inngaihtuah nasa thin hle a ni. David-a nen chuan heng mite hi vawi tam tak kan titi pui thin a, harsatna i lo tawh hian Pathian hnen atanga hriattirna i dawn chu rinhlelh phah suh. Pathian hnen atanga hriattirna i dawnah chuan nghet taka din i mamawh a, ringhlel lovin i thinlung chhunga hriatnaah chuan innghat tlat la, harsatna i tawhte chu en duh suh. I rinna chu ti nghing reng reng suh ang che, tiin kan hrilh thin a ni.